Hei Haulawng khua a nih hi Hnahthial atang pawn Haulawng hi kal theih a mat lamah Haulawng road tiin an kal thin a la kal chiah lo a tun hi ka vawi khat kalna a nia Hnahthial atang lunglei kan lut a lunglei atangin heti lam zawng hian Buarpui lam Aizawl lunglei to Aizawl road ah kan kal ve thung a ni heng hei Buarpui khua oh sorry Haulawng khua. Tah hian Mahindra bolero motor hian kal a ni Haulawng khua khawlaia in lawng thum khu a pu sawm te unau te in a ni a tah khuan chaw zing chaw kan ei a ni tah hian Pathian zarah in an nei tha khawp mai hei min lo duat a vawksa leh khuai no tui tak mai kan ei a ni Haulawng khua hei a lo nuam reuh khawp mai thingtlang te reuh te turah ka lo ngai a ka rin aiin a lo nuam daih mai hei a pharh zau ve a. Haulawng khua kal ve anih hi. Volleyball an beng a Haulawng lai ten hetah kan driver a chana leh pu Hriata. Kha zawng kha ni rawh se.